March ninga 2022 Inrinni Rihkhawdar Tiau khawmawi inkahna hi zing dar nga leh dar ruk inkar a thleng a ni. Tiau khawmawi thlan mual tlangah sual sipain February ni 28 ah camp thar an sual tan a, inkhuar nghet an tum lai a ni. Sual sipaite awm danah mipuite an thla bar a, mipui khawsak tibuai thei dawna an hriat avangin mipui sipaite chuan tawk fang an enthlak hnuah kah ngei tha an ti a, tangrualin an kap ta a ni. Mipui sipai kan tih te hi CDF Hualngo ram leh mipui sipai pawl dang CNA, PDF Zolen, CDMC-a in LDF tang ho an ni. Sual sipai lamin hmanraw tha tak tak hmanga bei letin bomb pawh vawi tam tak ti puak bawk mah se mipui sipai zingah hliam leh nunna chan an awm lo. Darkar khat leh a chanve zet an inkah hnuah mipui sipaite chuan hnung an tawlhsan rih a ni. Sual sipai panga an thi a, tam takin hliam an tuar bawk. Rihkhawdar Kema sual sipaiten Tiau inkahna sual sipaite an puih theih loh nan CNA, CNDF leh kan sipai group dangten an lo hual ve bawk a, rei an inkap lo. Sipai lamah hliam tuar an awm nual a, mipui sipaite chuan hliam leh nunna chan awm lovin hnung an tawlhsan rih a ni. Khati zawng kha tukin khawmawi inkahna report ka rawn pek theih a ni e.